นี่จุดเล่มาเล่นเดียวเล็กนะเฮ้ยไลพอยันติดโดนี่ละตุยอัฟร์นัลตุกมอนจุงจังอินเฮ้เฮไลออร์คิดเฮนาวบานเฮกุมิงซักเฮนี่ตองโอ้ดานาเรตัวเฮรำหัวจังอินกันไปนะโลโหนะที่ยันอปาร์มอยเทลตุกเองอันเนี้ยมาเสียนี่กุมาจังคานิงที่ยันอพงเรงาชันจูที่ยันดูตะกินกับพัวรามาเพจวนให้มีกระทิงพุ่นนะเฮมีกระทิงพุ่นพอเฮกะกัดเละเจ็บตัวฟูรตักตักมาเอ็นกะกัดเลียงะให้พอเฮเอ่อกดจุงจัลเจนอังเวลนี้กับพุ่นนี่ตาเฮทิงเฮเฮไลเลยเฮมาจวนเลยเชลุตุกันเนี่ยที่ยันเฮไลเฮปุ่มนะดำดอยเตเองมันเห็นเรามั่งชีนะเป็นทาระเตที่ยันกับหมูเร่งลายพอยันนินมินดีเหลมเรายันอันกวยทับปบเจละกุมอินัดให้จวนปาร์เราเรงะจวนนินให้พอเฮเฮไลหลวตัวเตเฮอันอมไงเราวางอินแห่งไลถมโนเตกันพอชีนะจวนนินที่ยันนินเฮอาจจะกระจังเราอมันยาเฮไลอันไว้ลำปังอังฮิกับไปเจละที่ยันทิ้งกูงาเราจังโดนตาจวนนินเฮมีเฮPWDS เดียวเราพุทธวังเตะข้างเนี่ยหุ่มหัดฉลุตัวก็ยันเราปุยทิ้งเดือดเจ็บตัวจันให้พอเฮอาซาร์ให้เกมายันหากอันนี้ก็ทักชีนมาเสียอปาร์มอยตัวกันตีวางินเตหันทักตัวเลี้ยมลวินซาร์ด้วยมายาคุมอินัดนักคุมเวลาเตจวนปาร์เวตองจุโมที่หันให้กงปุยขานี่ไม่ตาจันให้เฮลายารอทิมเลยตัวเฮลายาให้กันนาวบ้านด่าเฮาเฮียที่ฮันให้เฮงลายฮิจูอรอนหนุ่งเวชามบุงกลางอเมประมวลนะpastorมวลนะกันนี่เราทนาที่ฮันปาร์ฮีบาลรงเดวินันยามอยตัวคือจวนให้ปารงดังที่ฮันให้อากงเทลตัวกันพดละชิมโมเห็นเฮ้พุทธวังเตียนเปรมสันตักขานยาที่ฮันตาฮันกระดาษตาจะให้กอลเทเตไม่ถึงจุดที่ฮันนั่นเนี่ยเพราะเละตัวง่ายแล้วเขาเละมันดิลจะสังกระดาษมาจนเลยเชลุตุกันเนี่ยไหลพอไหลเทแล้วลุงชิลเนี่ยได้สารนเตกระดาษจนให้เตียงเขาเตะเขาไฟเละไปกันง่ายตัวโดนนะจนให้เตียงให้นิกุมาคันินให้บาลบดหลบไปนั่นตะแคงเรามั่งจีนะมัวบาลแต่เฮียนินที่ช่างอเลนในคันินมันได้ปังปารังจีกันมิโซปังปารังจีเขาคักเทะอปาร์มาเอ็นรอนชัดโตคบไม่เตียคันินดำโดยมินเล่ากาสกาจันให้กุมอินาเฮียนินที่อังอินกะเทะชาวเลียนิกุมอังเมมอุลกลวินจากอังอันนี้ให้สรนโปเราเรียนโตลุตุกนิกุมกับคุณค่ะจันเฮงเฮาเฮกุมงาเวลนิโตกับคุณนะเฮอจังกวินนั่นยาฮานาวิดนุงลวินเฮตาเฮียนกวิดตปะออร์คิดเวลเตนักินาเตกันดาเซลดูงากะเตียให้จูนาปอเฮ้เฮียนเราตาค่ะอันนุนชัตาเฮตาปานหิมาอันนุนชัตาเราปาเฮียนมอยแล้วตัวก็มาเซไปจูไว้คัดมาละปาละวานักกินะอันปดทัดตบเจละมอมินดีเลี้ยมเลยเราเฮียนริลรูน่ะเวเดอเทรนยังฮิจูอปาร์ตากะปอฮิจูเตียงอินมอยเท่ามาเซลาเฮงเราชันละวานาวบานเวลทวารเบนานักเตียเนี่ยจานินก็อุดวัดบ่อยเนี่ยไงก็เชิญโนเนี่ยเฮ้ก็เมลเชลตัวก็ติเวข้างล่างจานินเฮ้เราเจ้าเลยตอบลงมาเราปุยถึงเลี้ยงยังมอเราปุยถึงสามรอเสือจานินเฮ้ตาฮันนันตาเฮ้น่าเราพอเฮ้จานินเฮ้รีเมนเฮ้กันเตียงค่ะ
ram hnuai par thin ang khan ni kuma pu par vul to khe ta hianin ti hian hei ka kat du to lo sang zel ro se ka ta hian ki ta chip thleng thleng khi a hna ro te pawh lo awm khi maw param mawi la tu ka chuanin chuanin hemi story hi sawi lawk anga hei hi a rei tawh lut tu kum sum hnih chuang tawh a kapi in adam lain cherhlun atangin dalia nen hemi pangpar tiang chi ho nen hian min ron thona chuan katinung veka sawta quarter kan awm lain a par mawi khawp mai a chuanin khami chi nge ya kha tih chhuah zel lo chu ka tia a hnuah a lua leh tu te ka vadil an lo phal lu tu ka chuan hetah hianin ka dah ta maw oi ka ding thei a chuanin Rosie chu na thok le do na lipstick pokin touch hi lo ti ni chu a tai malut tu khei in an sa a hei kan kom thlanga khon in an sa mek a hei hi ni ta a kapi ka hre chuak mithi te hi chu an ngai awm lu tu ka he pangpar ka ro dan hi chu dang de ya chan chu kapi ina enge min ti sak khania mun hlat taka tangin suma service po awm lo lunglei thleng kha ba sakala ta tanga ka tia ti kwal le khania lut to pa hemi chi hi chu ti bo thei lawa chuanin he lo hei hetiang ho hi ta hian ka the le boka eng ni kha hi derken ang chi kha ni ta nimina po hei hi kala swat in kala phun dar man lawa nu pakhatin phoi le top top tuma inchung atangin ka phamoi poi don ami danga mi ka poi jok la ka batia hei min dir lem lo hian kong bul kan nia an ti top zelamo tam tak fel tak tak an omralin chuan hei hetiang te hi a khoro to lu tu ka zin lanin ma se hian ka da ve a chan chu ka om lo kwa tui te ngai lo a thatak a lo om theina tur khan chuan hemi eng hi nakina pot danga ka son le dayanga aizola tang ka honania pima min pe chuanin heta hian ma chuan ni kuma popurun ka da khat ka kanu min pe kanu ina min lo thon ho kha kan mang tangkai lu tu ma se pangpar da to ka du wangin ti hian kan tia chuanin heng ho hi hetia le ka da na chan chu he thimania le ka da na chan chu tui pek lo in a lo ro vek zela lo hlanin chu a thi ang ti ka hlawa ti hian ka kat le vek anga kong de win ka katanga ma se par tan tir tur ten oma engtin nge moni don ni ram mun kan nei si lo ram anga hetia ti hingai thina chuanin hei sak theina te po hi heta han zam mai ro se ka tia hei po hi ka da tir chuan ala te le tu ka he alian tol tu kan ina hian ki kanu te room lo vel thleng to ni khi chuanin hei te hi pa reng zel hemi kan thola hian ka lo dang ka tia ma se na tho pa nen man mo ne na boy thla ko to ka lo da thei lawa nakina du huna pota son le mai turata na ka ti wang na ti hanin ram lo chungin an phun son then lo kang hi alen tak tak huna kong hi kong pui kha ni ngal ta hei ros tla a chan chu kong ta na nok palang
lai zo ki la ma cha ni lấy cái cắn gần con dễ là thịt ngon nó dẻoนี่กูมากันคุณพวกค่ะอัปปากินไม่นี่เรากลับได้ละทำกันสิกันอาสามนี่ตุกนี่คือlấy chia hầm cái con mò chú mắm lai chú bạc lai đi nó màu thịt em Mera tumru, mera tum. Menura bela. em tè nó mà không chụp Po ni to chuang lo ma se hei kong sir mai om ani wang hian ti han a ol nok mai mai tho sia hei hi kum li chu liam to in ka sia hei hi lam khuang phunin ka phuna lam khuang ka chu du wang po ni lo ram kha kang vak me a thing phun kha kan war chawang kan tia kha mi le children's park ho kan ti na thing kan phun don vel khan ka la ve a council horticulture department atangin hei hi la thei hai lo ni renga hei lam khuang mo ka tia ka kat zela achan chu nakina akunga hi hemi ataka hi khi lai ka thing phunang khian alen tak tak huna
toy te niam te ra thei turin tia hei lam khuang ania hei lam khuang chu akung po hei lo lian to ria ma se hei poi kan kat le da yanga man ruat chele tu ka in chu hei mi ho po hi rem ang ang in ti hian tia ma chuanin hei hetiang lei chia ang vekhi ni mai thil phun na tur po om lo ma se lei ka chhun khom je la ti hian ka fa te hawin min pui thin boka chuan ti hianin hei ti hian ka thing phun kha hi tun thlengin a hming po ka le shelo ming sia kan om em a hei asang to lu tu ka hei hi ka kat le bokanga hei hei kat to ho tua chelu tu ka hei thing po chu ti hianin kat ta a apar don tlata chu wang chuanin ti hianin kan katanga iduatin min lo nui le a hnung lama tangin kan lang chuanin hei kalau kat le kan da hi kar ni vel er or ba kala ni lawin ka sia chuanin ti hian ka om ka zin hma khanin par tur hian ti hian a in tin tua na salut tu ka apar taka kha ka mu man lawa chuan hei kumina voi ni nan par len tuma mi Sarawn a in an par tlaya chan chu enge a om na hi da ni khata dar kar nga ta ni hmu nga ya ni khata thlasika chuan dar kar nga a hmu tling si lawa reilo te ba ka hmu si lo chu wang chuanin mi zong an par zo to a chuai to lampang a khan an rawn par ve chia ka katar bo de ya tha zawk hei an kong lai ve thil ban na a rem la tu ka kan in hi maw chuanin hei po hi ti hian paih ren lovin paihila chuan han pai pop pop ila nakina heng te po hi hei a chor chhuak lo tur an nia chu wang chuanin zar thar ron siam tur em em an ni lo bawk a ti hian paihila lei tha hek lo du a chuanin ti hianin paih kawng vek anga ti hian rua rawn sur tak tak chuanin rawn chor le thawang rawn chor le na sanga du ai ma ma in a hnah hianin lei tha ei hek lu tuka hei pawh chu kawng hi la lian lo a chuan Sarawn chu keimahna tha ka tih danah chuan enge englo lutuk lovila maw ka ti ang a kan report re reng po hianin ti hian thliak mai ang katar a chhe bawk sia hei hetia ang chi a par na hnu te hi kan paih theih chuanin hei a tha maw ti hian heng te pawh hi pot hi duai na lian ani chu an mawi lo du ka tia pot len lutuk te hian mahsengin a buai theih lu tu ka vain ka son hman si lo ti hian hei pawh hi hetia hei control le ngai dawn ta a than dan hi a mawi lo du thawl lu tu ka dah chuan a size a zir zelin a tawk te te sawn tiang kha tha maw hei pawh par dawn hei par na sak tatum lutuk chu wang chuanin a par tur ang chi hi chu paih lutuk rih lo ila nakina hei fur dawn chuan a zar hemi a rawn pen na atangin hei hnah khat na maw
na khat na na ni na tiang vela han paila ti chung po hianin katle tho lo langai thina nuai han mo hi po hi pai de yang khan na ringot po hi moi ka te hem he chu tiang in ro holu tuk box si lawa an moi ro tuk he po hi par na saka tum lut tuk chu wang chuanin an pai tam sak lawang ni chu la par lo bok he ta hian he po par don hei par tur te hi tin tua na salat tuka hianin hei po hi hei an va moi dawn e o ma se hei po par dawn na he ta po par tur om na ma se ngin nakina chuan englo ve kan ngai dawn ani he kat na sat lut tu kan ngai dawn a chan chu anin dip vek dawn a mo a hmun hi zau se chuanin tihan om in zam pol nuai se poilo ni chu ma se hmun a zim bok sia hi naupang ho in ball an lo pet pera an pet per le ni hi na te hi duanga kan pai ne chuan a par hi bit tha dua ke chu ka buai thei lo dua duangin ka pai thei thin lo mo na vel po hi an khongai thlak thei la tu me la moi lo e me de khan ni thla vek lo lo sai po hi mo fura chuanin hei fur pui tak tak a chuan hetiang kat na hnu ang te hi nail police in amo a tu hi lu tlang thei lo na turin noi vekila tat vekila ani lo kon tuam thlap chu tha ma se tuam ai chuan nail police vel noi te khan tui lut thei lawa sensitive deuh hlek ang chi ho chu fura ka tia kan kat hianin a chet a thi dai zel amo a hril hai thlak thei la tu
Ikat da yang. Ni chu par zo na.
hei par tur mai om pon om chuang lo chu wang chuan kan kat vek anga ma se chu yang chuan ka katar tha zawk hi bo de ya a kat ne nge mo hi hian bo ina hianin thei ang anga hetia ti hi ka du sia chu wang chuanin man ro om ang hian rem chang ang em ti le to pila thi pha bik lo hei par tur chu ka hmu le tho ma se kan ti to lak lo sia ti phut meng a khoi le man lok don si lo a
mawi lo in lo par